Tlang au channel lo thlir thin tu zong te in zawain chibai levek ule tun chuma chuan movie munum tak mai War of Arrow kumsang ni som pakhat kumati chwa hi toikim taka thlira ngai thak ho zoi na hun ilo nei liang umyang zan khat chu lalram pakhat chuan be tokin mang ang au thom le ui ba uri te chu ari chu a chu a sipai te chuan naupang pahnih chuman tumin an lo ve bok lau thong takan tlan chiat lai chuan me chenau pang jok chu atlupal ta hlau mai le mel mapol sipai ui chuan ron zuin chet man ni to heklo lau thong taka an lo thlir thup lai chuan vanei thak takin chui ngonga tak chuan apa chuan thalin aron kapa athi chiang hle sipai te chu an ron lang zui vele ngala chung ho po chu apa le ho te chuan lo be le tin an lo dang theiri hlau naupang pahnih te hi anlal sipai officer fa nami le ja in ti anni a annal ram chu mel malaka anlom ngei dona alanta ka wangin apa chuan chu hmuna tanga in sa seng patur chuan ati a nami chu thalpe in afarnu chu achian pa bula hun himlama shwai turati in adam chunga humtla tur chuan acha bogani nami ero ala lau thong hle apa chuan launa ne the dan chun chu ma chon ngal mai ani ti chu shilin a fui sau sawa ti chuan an na hmuna changa tlan chuakin ui pahni chuan an ron zui ve bok pakhat chu loka phlum theima se pakhat jok chuan aron se chil mana ma se chu ui po chu ati hlum theile hlau ja ini chuan apa na lama kir le atuma ma se an mu lai ngei chuan apa chu an thata ani tlan chiat mai lo chu du than tur an nei ta lo apa chan pa chu kimmo chian ani a sipai ho tu hlui ani tlang pakhat mun fal taka oma chuan khwadinin an na mun po aral muang hle nami chuan afarnu him na ngai to in chu hmuna chuan a hruai ta a an va thlen chuan apa thi dan le lal thu thlenga changa pai thak ani dan chu ashila kim chuan alo khongai hle mai afati ang chuana enkol zuita ani kumsom pathum aliam nu chuan nami chu achante pahni kangdu le kepiang tenen chuan sa an bel hawa nami chuan ramsa po alokap thei to hle achante pahni in sakhi churon umin ani chuan uluk taka lo changin alokap thal chiang hle zanlama chuan an pathum chuan an saka chu hemhinin an hlotlin ema wang chuan an hlimtlang hle a an ei lai chuan kangdu le kepiang te chuan nami unaw nu chungchang soi chuakin an ram chunga me chemel thaber ani thule kiman fanu anga anei wang chuan awan nei thute afapa ne na ai nei tir mai an rin thon soi chuan nami chu athin rim tatlat mai an thu soi chu top san dura ti in an ti top lo chuan in swal mai du ta chutia anin hial boy lai chuan sia gong churon kalin aron beng dai thei shama ani hi kima fapa chu ani an pathum chuan zu in puya som zuin anni po chuan an bula lo ve tur chuan an soma ma se ani chuan mun nuam jok asha thu soyin inti hlimna hmuna chuan a shwai ta ani hlim taka hun mang zuin zule eitur tui nai tak tak te chuan eya nuaman ti hle mai ma se sia gon chuan ro man na lo nein nami chu afarnu nupuya nei chungchang soipuin arem ti na adil ngala nami chu achong hle nu le panei to lo ani awang le an hun kal to awangte sia gongala mi thatak ani awangin afarnu tan chuan a chalutuk ni in angai ani sia gona chuan an hun kal to chu ngai to lovin a mangai em awanga nupuya ta na adu thoshil non le a nami azuroi chuan in swal na a ne phot chuan an in ne rem ati tur thwa seveta siagon chuan afiam thu emo ati a ma se re lo te chuan anin swal ta tak tak mai le nami hian in swal athiam hle a ma se siagon apo general fapa ve thauni in swal thei ve tak aloni boknen rang takin nami apo chu abo beta ma se nami chuan a hmaya alo nekle chep chuta kima churon kalin an pahnih chuan an thil ti awang chuan aron shema nami a hne na chuan siagon le jain te chu anin nei tur thua shel zui bok chu thua sha chuan alom lo hle a siagon ero ahlim ngei mai
chu mi zan chuan nami chu ram hnuai lama kalin thalka chu a practice le a zana ja in churon kalin a thalka thiam zia te chu aron show ve a nami chuan pasala nei don awangin shiomati viau mai malam hun eng tak anei lo ni in angai tlat bokani ja ini thung chuan puitling taka oma hun to thule malam pana kal antum si lo chuan engwangin nge ante lai khan apa kianga khan anom tlat mai lo ti chwa zota chu thu chuan nami e po adeng na hle atuka chuan nami e chu in neina kaltum lo ma se afarno room bula chuan dingin abun tur silk phe khok chuan nu chha hei hi anin nei namal som na chin chiana ani in nei na hun po chuan mangchan ta ani po ram hnoi lama chuan sapel tur chuan akal zuya ama zana a target ka chu alo chello na samai thalka thiam chung chuang takani ti chu alang chiang hle ani chuti lai chuan le chu aron hing dur dura ja in po in anin khom lai chuan alo sheve bok an thing pui chopo chu a ngor na sa hle chuta sipai rual sangtam tak chuan an khwa churon ron tumin an omna mun lamban chuan aron kal ta hum maile lo dan tumte ma se an tam em awang chuan dan sen rual an ni haulo nami chuan a omna mun atang chuan lo mu in a hlau thong hle ma se ja in di chan him tum chuan a the ang to ka chak chuan a hotlang ngala sipai te chuan civil mi meichia le naupang te chu an lo that mi maya ja in le siagon le midang tam tak manin kima po an that bok nami chung ko nei chun chu voile khata nuai chimi ani le ta a ho ko nga chuan sipai ho tu jushin ta kai shwai te chwa to khlau mai pakhat chuan tha ngal tumin ron pan ma se ani chuan a thal mang chuan a ngonga tak alo phil mak mai chuta aram ngolam pan chuan atlan chezui ngala sipai te chuan thin rim hle an sakura tang chuan chukin an zui ve ngala ram hnoya chuan in gwal zak zakin nami e po an kap futeu the kher mai ani po chuan tlan chiat pa in chung sipai te chu a thal zeu reng buk ram ngo chunga chuan tlan zelin lungpui mun chu thlenga akal na tur om chhun chu kham ko mai alo ni ta sipai te la chuan an ron nai chil to na samai si jushin ta chuan uluk takin athal mang chuan ron tinin nami hoi boila chona kap ta a athal mu bom chuan lo indang ma se kham ko sang taka chuan atlak pha ta a anni ho chuan thingei tura ngain an kal san zui ta ani lelama an lalfa pa chu sal engemo zat an manawang chuan alo lom le a jushin ta le sipai ho tu dong te thorim na wang chuan lom thu lo soyani an salman me chelano pang deuh te chu shwayin alo ho pui masa a mi pa le upazok te chu jushin ta le sipai ho tu dang te hne na chuan an ron shwai ho turin ada bok jushin ta chuan lalfa pa hne na changa fakna adong chu alom le a mase nami chungai to in athal ka thiam dan em chu mak ati in ami tha ruang te chu uluk takin alo envela nami e po ron lang le in alo la dam hlau mai le zanthim hnuaya chuan an omna hmuna chuan a kir le a mase mi thi ruang bang mu tur reng an lo om to lo apa kima mangai taka enkol tu ruang po mu in alungai hle a ama ero chu beidonga top san mai tum hau lo mai atuka chuan sipai pathum ronkal te chu lo changin pahni chol sam taka thatin pakhat ladam hena chuan sipai ten an mi man te an shwai na chuwa zota marlam an pan thuani chuan ashil zanlama chuan sipai kem lo langin nami yan atha du lo sipai pakhat chuan jushin ta hena chuan nami ya thalka thiam zia alo shil molmola chu thua sha chuan nami ya man tur chuan an thok chuak zui le ta ani atuka chuan an salman te anu nong zoka an shwa te chuan korea le manchuria in rina an thlenga an kal le ma in an sipai ho tu chuan chong le tu mangin sal ho hne na chuan an du phot chuan an ram lama an kir le theina hun cha apek tho soya chong le tu pa ero chuan do ta soi ti alo chethiam ngal chuta salzinga mi engemaw zat churon ding chhuakin an tlan chichan ta sipai ho tu pa chu alo nui suka ami te hne na chuan chung tlan chhia te chu ma that ngal tur chuan ati zui bokani
chung thil a hmu chuan siagun a chuan ami te tan chuan thil engemaw tak ati angai ti hria in aron ding chhuaka tlan chhiat chu atum ve ta chuta sakor chungchuang sipai pakhat chuan ron zuin angun hnam chuan ron sa tumma se alo in bum man hlo a sakora tang chuan pothla in a that zui ta ani sipai ho tu pa in alo hmu chuan a thin rim ngei mai a sipai zinga mi chu siagun a that tur chuan atir le a chem mang chuan anin bele tariap riap mai le chu sipai po chuan in swal alo thiam ngei mai ma se van nei thak takin siagun a chuan ne na changle ta hlo sipai ho tu pa po ami te achan le awang chuan a thin rim le zwal ngei mai le a thal chu phorin ka hlum mai tum chuan a tin tawang mai le siagun a po chuan tha tumin aron pan phei ve bok sipai ho tu pa in ka tuma atin lai chuan a thal hroi chu tu emo hian aron kap ta chat mai le nami ngei mai chuloni in sakor mangin an omna mun chu aron zong hi aloni a chung salte chu huai sen naron pe in chung sipai te chu beile tur chuan aron foi phur ngal bokani chung sipai hote an tukzal nu chuan chung an mi man zinga chuan ja ini atel ve lo tian she chuak ta ja in le mei chhelenau pangdeu te chu lalfa pabula chuan an lo la oma an omna mun lampan chuan nami chukal le ngalin siagun kangdu le kapiang te chuan an zui ve bokani zan lama chuan lalfa pa chuan ja ini chu an omna aron shoi tur chuan asipai ho te chu shila lalfa pa chuan tunge ani ashelona in amel du zong tak ani thualo shila chuti lai chuan ja ini chuan sipai pakhat lo khoi tum tu chu achem lak sakin acha thut mai chutia anin swal lai chu lalfa pa chuan alo lomin mu nom alo ti hle lelama jushin tali a ho te chuan nami yan tangte achan chuan a mun chu an lo thleng vele a an ruang te en kwalin sipai ho tu pa thal chat po chuan mu a chuta thalmu a mor sen an mu chuan nami nge ani chuan ring ta hle mai chuta an me po aruti che chuak zuin an lalfa pa omna mun chip chiar taka alanta ka wangin man mo tak chuan an che chuak zui le ta ani nami te chuan lalfa pa omna mun chuan bathlenga ja ini po po na an lo phuar betani ti an ba mu siagona chuan avakal chila chan chua ngal mai du mase nami chuan ron beng dain ro man na fel tak siam angai thua shil chuta sipai pahni lo in thiar chu mu in an thata an kor chu kang du le ke biang te chuan in belin kem lama chuan lu ruk an tumta ani heti lai hian ja ini chulel fa puan in chunga chuan alo oma lalfa pa chuan aril ru ne tumbiang ma se chuti maya ol sam taka ne thei ani haulo ahman ro mu thei mang chuan alo swalet ve er zela ma se to pa chuan me che thana na chuan ane zo tangang lo lalfa pa in tha tuma avok lai chona u nami ye chu aron langle ta hlau mai chu mun tanga chwa tum chuan ro man na siam zuin an lalfa pa chuan mana ma se sipai pakhat chuan ron mu in ka hluma ron tum tamai ma se siagun ron langin chu sipai chu aron da tha thei hlo chuta sipai tam takin an ron hwal veka wangin nami chuan anau chu siagun anen tlan chuak ngal tur chuan a shila ma se ja ini chuan akal san du big si lo wangin anin nyala nami chuan a mangai em a farnu chu kut a thak pha hial siagonan a shwai lui nu chuan nami chuan lalfa pa chu zu chuan a lei hu veka apuanin lama chuan hnuklutin lalfa pa chu halta chutia lalfa pakang shiom tuar an wai puilai chuan ani po chu atlan chuak thei hlavani atuk jing lama chuan jushin ta te chuan kem chuan ron thleng ve a ma sen lalfa pa ero nungdama mu tur om to lo chuta thin rim em chuan nami thatur chuan an che chuak zui ta ngalani nami po kang du le ke biang tenen chuan lo in hule in ra man na an siam lai chuan jushin ta li ho te chuan an ron nang ching man lo ram noi lama chuan tan che zui ngalin anon ka fu man teu hle sipai hola chuan anon nai tel mai si chuta vandoi thak takin kang du chu sheipui chuan anon vom fu hlau mai achian te chu kalsan tura ti in athei ang chuan alo dan khomwan tur thua shila nami le ke piang te chuan tlan chiat na mun tur an van to hle bok tlang lama zwan kai mai lo chu ti thei an nei ta lo
chuta ke biang chuan nami chu kalzel tura shilin ani chuan sipairon nai mekte alo dan khomwan tur thoshila nami chuan du lo hle ma se du thlan tur dang nei lo ke biang chu sipai ho lo dang khomwang tur chuan tlan le tin nami potlang le lama chuan azwang kaya jushin ta le ho te chuan ol sam takin ke biang chu an lo thata nami anga po an zong chhun zom hal bok tlang le lama chang chuan nami chuan pakhate te chuan aron thil ta mak mai le chuta anung chunga man tumin tlang le lama zuan kai chu an tum zuya ma se jushin ta chian pa ber chu alo ka hlum sak pha ta ani chu chuan jushin ta chu ti thin rim to in apo ke lo chau to ani ber mai siagon le ja in te po lo langin in pakhata chuan thamwang takin an lo oma ja ini tui in tur alak sak holama chuan annom na hmuna sipai pahnih lo kalin anin swal area ma se van nei thak takin siagon chuan ada tha thei lo nami a po tlan chezelin a chaw to hle a chuta a chhaklam an hoi chuan sakelian zet mai chu han huta chu sakeilam pan chuan akal zui ngal bok jushin ta li haute pon anron ve zela anron mu chuan chakle zwalin anron ve ngal mun pakhata chuan annang ching tange nge jushin ta chuan nami ya chu kap lo tura ti in shiom takin ataksa chu hlepral vek zok turin ati a asipai pakhat chuan achem chu phor chhuakin nami ya chu apan hnaya chuti lai tak chuan sakelian tak mai chuan chu sipai churon zuan thutin athi chiang hle chuti lai chuan nami ya chuan an thal mu thlau chu charin atlan bo zui thei ta hlavani jushin ta le haute chuan sakei chuan tha thei hlau ma se an vain pali chawani ta ma se zon chhun zom zel chuan la tum thawani nami po in athal man tur chu man mo takalo siamin ama ron zong tu te chu alo chang rana nimbu kara tang chuan sipai pakhat chu akeya tak alo ka pa pakhatin chan tuma aron nai chia tia chuan an pahnih chuan akap tlang ta zok maile jushin ta chu tha tumin kap zui le ma se asipai pakhat chu ron indo manin athi chiang hle jushin ta nin chuan le yatlu in nami chuan an thi ve anga in thamwang tak chuan akal santa ani chuta siagon le ja in te chu zong halin fil pakhata chuan awa muta an lampana akal lai chuan jushin ta aron lang le tlat mai nami chu tha ngei tumin uluk tak chuan a thal chuan lo tin reng mai le nami la chuan eng ma che der si lo ja in chuan jushin ta chulo hu in a hlau thong ngei mai a thal chula ve ngalin jushin ta kap lo chuan nami chuan a sakor chu kap ta zoka vane thak takin nami chu a him pha hlau mai le jushin ta chu ja ini lampan chuan tlan phei ngalin a hnung lama chang chuan a thal chuan a tin le ta wang mai le nami po in siam remin alaya farnu a mangai em chu dingin thal chuan anin tin ta wang mai le nami chuan a farnu aka pal a hlawa wang chuan a thal chu kap ngam lawa chu jushin ta chuan mangchang kain ja ini dar kap tlangin nami po aka fu chiang hle jushin ta chuan nami chu ril runa takasiam adu awangin a farnu po chu tha sak ve ngala tuma nami chuan hlau thon na chu a ma chon le angai ta a taksa tang chuan thalmu chu phoin jushin ta chu ka tum chuan tin le ta jushin ta chuan an pahni lo chuan aka fu thei aring lo nami chuan uluk takin thalmu kaldan tur a chhut nu chuan a kap ta a farnu dar chunga tak chuan kalin jushin ta ngonga tak chuan a phil tlang ta a thi chiang hle ja ini chuan lung che takin a u chupan ngalin anin nei na amal som na sil phe khok a pek te chu mu a nami po chuan a khing le lam chu pe in mala soma a thi zui ve ta ani ti chuan ja in le siagon te chu long mangin anram lampan chuan an kia le ta ani nami ruang po phurin akota chuan apa thalpek nge chuan kentir boka apa in angin ange yen athi thlengin nami chuan anau chu chan him ta ani ole engpo ni se ton chumatan chuan khati chin kha nileri mai sela video top thlenga mi lo thlir saka wangin kan lom tak zeta video le pekalo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawa yen ni man nuam mangcha mutui le